Vawiin Ente nichin khan i hre em? Hei vawiin ka birthday leh ka naupang exam lai in sia lehkha kan zir bawk chuan chhunah eitur kan siam sak a hei sawhchiar kan hawp ri luih luih mai a hei. A nuam kan vang lai nih hi kan tia kan sawhchiar hawk tur pawh khaw nge ka ta ka la chang ve lo kan ti deuh nuai nuai a maw e a bo dei mi e rawn chhuk mai ang umm beihte te pawn e birthday card te min siam sak a. He au nawi pawh vawiin chu rawn kal a aw Beihte hei surprise tih te a inziak a tiraw chuan eng nge kha tada A hran pa ngei nat vak i nei ang. Su su a a hran pa ka ngei nat vak chu maw nangmah. Ai kei chu kawp lai ka nei a thei lo. Ani chuan i bula mi leh helai mi te hi ni mai rawh se tiraw Beihte vacancy in la ngah sia. Maw nang ni chu a hriat hriat nen hian umm le chuan van na sawm a van sawm a van sawm a bye bye umm hei pawh a pi rawn len chilh rup mai ni hi vawiin chu tiraw a pi kha umm ka u te hi kan zin hlanin hei ka dar hi ih phai lamah. Enkawl a ngaih avangin kan zin hlan a, in lo nghak turin kan chah phei leh rup mai nih hi. Umm ka phone chu a va han pawh rem rum em, ei teuh rawh a zual.